Zizi fast bung sari na an khua thlen le hnu po chuan aril ru asal hral tak te chanchin khati te na chuan ma ni chawa om chang chuan lo ngai tu ale veng veng trina chu tianga ngoi renga a thut veng veng lai chuan voi khat chu anu ina poka mama ingtiziang e mani angoi renga I om veng veng thin le iril ru tina tu omem ni atita a titna chuan kanu sal nei hi thil thalo tak chu ni in ishe ve lo mo atita lul meya anu chuan wai ka fapa tina sian eng thungi a soi tak rom sarkar huat zong soi a lo tak mai lo chule engti ziang e sal nei chute ingai mo chutia ingai mo tak atita bor bor maya mishing ve tho an ni alom mishing ve tho chu ni e ma se mishing ve tho zinga salte rorel tu te sipai te lal berte omanga yani hi chutianga khovel kal phung ngai tu a inti lung ngai chu adik love khovel kal phung mila nun thiam le mani tang ma hai thiam chu khovel kal phung mila nun thiam le mani tang ma hai thiam chu tummai tur ani ngai ka fa pati tenas langwal chakle hrisel thala hian chutiang salmai mai chanvo eng to chuan aril ru ati ha ka phal le nem ati a titenas alua chuan achul sakheu hewa chuta han ngai to te keini po insal kan nei ta a sal nei loila engtin nge kan khu sakta kang tu nge kan huan te en kulang ni sal om talo se na kan tho thawanga yanga tu nge sipaya tang mananga tu nge ro rel manang tu nge ram en kulta anga tu nge poisa siam ta ang chutiang bok chuan sal nei tu om loila khoyami nge sal ho hian ei turan nei anga cho an hmuanga chen na po an nei ang an pu te na an thoka ei turan nei mai ani an pu ten chen na an siam sak mai ani hi chuti ni lo se in po an nei lova huan po an nei heklo kuddo chawasin an mabak ni atita zela titena sa chuan anu thu soi chu dikati in hnial na tur reng a shilo angoi wang wanga lataka tuipuya long ni om tak dum nal nal chu athli renga nakina chuan kanu isoi chu adik takati khop mai ma se salan ni awanga ti du dale mani nu le pate fate le thian te mu theila wasal fo te hi chu tha ka ti ve theilo ani ril ru an nei in hmangai na po an nei ve ti ka hre chianga an lungleng thei ti ka hre em ema phadrual ani lo atia adu aya tam soya lawa wangin angoi ta thuta anu chuan adik khop mai ma se chu tiangai to asi se chu adik ber lawang I ve awang khan engma adang nampha lawang thengil tumro atia titena spot chuan ole kanu I thumin cha chu ka hrerangang ati ve ta a ma se azom thei ho lova ani telin salaveina ril ru chu alian tual tuala ma se athup tlata anu le apa le anau te hriata chuan atilang du mia lo ahun ola chuan infiam na le inti hlim na lama akal ve tho thinna in akal khat tula mani chawa omadu huna tam ta hle a chutianga mani chawa te rak rak chu aching ta hle maya ni kha chu a hriat lovin hun hlatak maya a local chu ni in tuipui atangin thlipui le ruwa pui ron thok thuta man mo takin khochung lama te chuan akal sok soka ruwa pui chuan anan hu nep thova khodai fe ma in chedeu mai pakhata chuan za po don theilo le in du po soi theilovin atlulut ta a chu in chu a chelhe a ama ero chu athiang him hle thunga chen na in le na thona a in zom ngala thinglam khoimi in ani awangin thing noi te to in mi pathum hian meilo man lo aya itana safalu chuan tira chuan in chunga mi te chu an phok le a ma se an inamang anglo tulut chu mi eng angalian po ni se tran puyan shelova mire thei musit tu ani ang ti ring ma se an ho chuang lo itanas thuam no chu phel sakin pa upato lam le anu puitar de uhlek to chu an boy le a itanas chu puan hul an nei zinga thaber chuan an tuama meilum bula an thutira an fapa mi patli rol chuak lim hlotero chuan tran pui chu soilo biak po abedu hau thung lova meilum ma an hem hnu reilo te a chuan itanas po chu a har ngal thuaya akut ai khirle avot ti khong te po are ta a athom na hu chu pitar le putar chuan ngoi rangin meya an hem saka azal deuh hnu chuan titanas chuan in chuan thle kwal vela in nei tu pa pudelfia ku chuak te chu a en wang wanga thinga siam beram lemte long lemte a oma siam lai mek pakhat chu thu ro nu pa in chuk tur ni om tak in hoi ton lai hi ani a ala zo lo wang le rong hnoyal ani lo wang chuan anal ri lo hle a chu thu ro nu pa lem ni om tak
in hril ruk tuma in tin tua lai ni om tak le ma hmu chuan titina chuan thil pakhat a hre chuak zoka a soi ti po a in hriat ma in titina chuan khonge ludiai hi a han ti phung maya chu vele an tlei rol mei ilum ai lai chu a tho that maya khoi du mel pu in titina chu a ena ma se ano chuan alo pot thuvata lau thong takin pitar chuan ludia chu thil zuar a chuah thu a hrila ingtia hriange ania zota a titina chuan a thil soi chu angai to leta rin hlelna nei mi alovin chu ludia te in ani ti a hresa a anga khonge ludia ati mai thei chu maka in ti hle a ti chuan ludia a hmu nia thil om dan te kha asoya udelfia chuan ani tak chu nangma hi ani mo kha mi ni man to de wa thil ro le tir ta ku chu awaza thlak tak vele min ron zong chhuak ang ti ngai tu na anei ve mi a leinem atia poya ti hle a titina chuan thinrim na zong chhuak le a angai tlata titina chuan zong chhuak tura heta local ani lo thu le aliang hlal tukro in anan china wanga atluk lo thu so in lom thu a soi nga loma an fanu chu angai zonga mu tumina zong thin ti te chu soya chak le na in a soingam si lo pon lama chuan ro ala sur tam ple a aril ru chuan ludia chuan khoya tak tua rang mo ti te angai to a nakin luka chuan ludia chu hu niam hian ro ho a thil zor tura aken a hral tak lo chu aron ko ho boka titana sa han mu chu a phude usoka omai na hre mai lo nge a chu mini chu titana san ludia hne na adu thu a soina pa saberani ludia po chuan adu ve na in soi chuak reng lova ma se hairwal ani lo ludia le titana te inkar bo roak om ang muthiam anu le pa chuan ludia chu an khongai hle a an fanu chuan chu tlangwal chu adu ve si a anei theidon lo ti an shebok si a an khongai em ani chu mitlai chuan ludia pa thil siam sa then khat chu titana chuan a lei saka aman tur aya tamin a lei sak luyani pudelfia chu pa indu takani ve a aman aya tama hral chu adu bik lova ma se titana chuan a pelui ve tlat boxi a thil siam na chak khai lam na po an nei to lo zia hrang chungin lom takin ala lo thei ta bik lo ani hemini atang hi chuan ludia chuan apa thil siam sa azor te chu a hral thei ta hle a alei tu chu mi pakhat deuh hlir ani ti chu anole pa te a hril ngai lova titanas point in chung chei moina lama leingun em awang chuan in thiam lo na china nei thuaya mi pakhat ku chuak hlir mai an in pin dan vel cheina na man chu dikin a hrilova a in thlashung hle thin ti chuan titanas le ludia chu anin kom thei ta zeu zewa bungriat na tuifin riat atanga thiron tho chu alum hle a in chung na malum boka chu ti chung chuan chia ro ho chu philippi ko thlera chuan thom hnorit tak phur le chip chuanin anin sul zut zuta chen khat chuan tolai lirin bungruan hnoka chen khat chuan mi hausa tele lalte tolai lir chuan an hnok boka an thlan tu elwang zoi maya teng sel te hian eng angan sa po in na thokha ma se lom thu hrilan hlongai reng lo titana chuan tlai lam ni nem deuh hnu chuan thifim vot deuh zawk dom tumin in chungzawl lama pana aril ru chu a ipik hle ani a hmani chi akhan ludia chuan thulung chhiat thlak tak a hril ani kha amale a chung te chan chuak tura ludia in angen lai hmel khongai tlak tak chu ami thla a acham renga engtia ti tur nge ti a hre mai bik lo anin chungzawl tawplam kilsira pangpar khoina bom in chunglam chu apana chuta chuan arab hovin atat pangpar an ti ramas kung thumlai an khoi chu a en renga chung pangpar te chu anu in adu hle a adu chan po a hre lo parsen moi ti a han soi vak tur ani lo hruizam lam chi ani a akung pum maya chuan hling zum hlo om tak tur nei mel zet mai hi akhat tokin alor zum sung mai boka titana chuan ramnas pangpar hling nei zam chu a khoi mai maya a hna hring ani a par sen de deuh rip rep chu a hna ai na te zoka akung chu a hruizam ang hrawlem lo tak ani a ma se a fein a khong tha hle a azam sei hnoklu tuk tur han po khom po ina tiang mai lo chu pangpar buk chu engwanga anu in khoi te tlan nge ani a hre thiam lo hle a palestina ram vele galilee dil kam vela chuan hnok sak khopina tamanti apar la chu ti takanal ani lovin arim la atui em boxi lova duat taka khoyatan em chuan holam deuina hria a amani khan ludia in amang an thu a hrilani kha han tran pui mai dan dap chhuak har a in ti hle a
nileng ina ngai to na in ashmai lo anu le pala he mi thua hian biak boy adu bo si lo ludia te chung din hun chu a chhuilet na wa ludei pa Philadelphia chu zuda kulmuk lut tukani a an be theya wangin mi in chuti takin an ngai sang lova sa khothila a in man na te po chuan sa khorong bol na lama chuti vakin chanvo a pe chuang lo farisa ya nei ve lo awang le thiam na sang nei lo awang chuan sa khomi rin om tak ani satlia maya kumnga kalta kha chuan Jerusalem a Mesia lo chuan hun tur khothiang hima an la oma chuti lai chuan ludia po kumsom chuang or chau alani voi khat chu in thoina atana beram pa mel hem lo le pian tha thau thazet mai temple lama akal puila chuan aril ruwa thumak tak mai lo luta temple pui thiam ten sum don na na an lo narmai thei tur zia te chu a chhuak wa ya chu tiang taka an ti po chu a hre fo to a he mini po hian an ti le lovang ti sui the ni lo delphia chu ai ngai to thingrim tu tula sa khorong bol na sum don na na an man thin zia te chu soi chua siam thata du hle a heta aberam ken hi an hol vel chuan asayang ti ina in ngai to a temple hung chung hulia pa chuan mi chi sang an ji noi a ran po atam hle mi then khat chuan an mani in ran an rong keng ma in atam ber chuan temple mi zor sa le an tuma beram thapui te chu pui thiam te chuan soisel na an zong chia ma melhem ti in an hol saka an mani zor chu an leiti thin ani a lo thon ru ka nge in pui thiam te chuan a beram chu soisel na tur ma tan ngai to a an en mun hle a pakhat chuan a beng in thlep deuh chu a soisel putlata thil hana tan pom tlak lo an ti saka chuta chuan delphia chu a thin rim hle a in sum sang shama a beram chu tlom dewa shalin beram dang a leilo thei ta si lova pathian pom lam ngai to lova pui thiam hovin pom tlak an ti chi chau chu lei tur ani si a thavak lo pakhat chu to zatin lei tange nge a delphia chuan a chang tarana ama beram ngei mai an lei sakna le thumlai maya midang an lei tir lai chu a hap chuak tarenga chu vele a in rol vata hei hini china ka beram in thoina atana man tlak lo in ti man tlom te a in lei kha ani a tuna aman le thumlai atavin in shal le a chunglama pathian chuan a hmu chu ania sumdong ten berin ni ati tamaya chu mi thom hria chuan mi pui chu an lama an ron hoi thup maya pui thiam te chu an thinrim hle maya he mi hi pathian rong bol tu pui thiam za te za lova soisel tu ani man ro u an ti a an kyang hnai vela te chu an pui thiam thu soi chu enga ma an ngai sak du lova an ten zia an hre ve reng hlom si a ma se thu bul bal hre phavelo te chuan delphia chu an pong podem ve ngal ngota man tumin an be tamaya ma se delphia chuan chu ti maya in man tir chu adu ho lova in ngam chuan min han be te u lalpa thu di ka ding kan ni hi atia ading to maya akut thim thiam na le sa khomi ni na chuan mi hria ta ro le a atum ru ziala tu hai an heklo an en shek tamaya an man tabik lova ani la in pui thiam te chu a soi sel zui te heklo chuta thil ti chuan Jerusalem atang chuan lo thei lovina chok ta ani mi te chuan pui thiam po za lo le dan zom lo ti in an en sang ta le a an tan Jerusalem an nuam talova chho chu an ni che lo na in hing chelova Jerusalem chho san atana thathu an shil ta fo maya adik ti po a chhuak ve renga ti chuan kolam hlataka Makedonia ramasum don hun pakhat Philippi ko a an penta ani Makedonia po chuan an tui te lem lo hle a mi chevenga chengin chuta chuan delphia chuan ai zum na pa ngai po ka chum zum le a ma se dikna ngai na mi tan chuan hona chek hle ani afanu ludia chuan dor pui huna te athil siam chu azwa thina afa pa zo hana chuan ha sang thoka a in lo thina a lo ka wangin lo atanga bungur chiar chuatna thok na sagle akumal no pang hle na in be ru het takapu a apa in chuan pathian biak thim chu ursun takina bethina Philippi khwa pathian nim tam tak te chu angai ne tle thin ni khat chu zohana chuan to swal atop tak mai long bung ro thiara atholai in salpitar lam to pakhat hi apu in du da zetin abol zan vela mi pui molai chuan noi za siam na na zuan tirin azai tira pitar chawle chaklo chu thanin abol hu hnep to a apula chuan khongai na nei hak lovin achang le abung butira achang le alam tir vela Johanna chuan thinrim deuh main a thlir anga
sal nei tu la chuan chutia thlir tu an awm awang chuan nuam a ti sat bawk sia zohana lam hoi pa in munam tak mole he tar san zet hian ni chin khan ka uain in tur zuk pal bungama mole zirti rangai ani hi ati mai si a zohana chuan munam ka tilo alo ti khop maya chuta rom pachal mak ti chu aming do uawa en lo la ni mai alom pasal hi khonga ya tul lo ka vuak hlum hal lo atia zohana chuan nun rong ten lompa mei che chak lo khatia hanti khaza thak ti na chang e shelo ni mo inu po mei chia ani ve bok sin atile a sal nei tu pa chu ading thuta zohana chu bo pa in au tora no pangten tu nge ka ni sia ang atia mi pui po in an em thup to a zohana lo chin rim sa nen amaron bo tum tu pa chu person san zang pa in na mai tak maya a chho pet tek maya chu ami pet pa chu rom mi chalang tak sarkara po thil ti thei sipai ho tu po thian nei tu ani ang ti zohana chuan a ring lo ni mai thei rom mi chu eng anga hniam po ni se ti na thiang lawanga yan ni a ho tu lam thei chu khoi nga man ni reng reng lova a maya pet mai du tok lovin a tu to nu chu an tum zuya chu ta zet chuan mi pui po an lo pung hem hle to a zohana zok chu atan seta a hung chu a che mai an zong reng ti a hria thawangin an mani in nge ya po aral tri a anu le pa hlau thong la an boy chelong chau to a lutia po in naw chu han hen ngai na ka shelo ala thei ang tara tlan bo torin ati tangota atuk zinga chuan an poisane ang angken tirin arabia ram lama tlan bo torin an swa tirta ani he khofela hian anin hule angin tlan bo tir lo se a chan tur chu soi sak thu me mo kho asalata na mane mo ani ang rom ho nun ron ziala a haya zenga ni si lova hetia anaw an tan bo ti ni hian ludia chuan titenas ne na thilom dan chu achila anavin him taka arabia rama thlen le thlen lote a omzel dan te shia ta duwa chu mi kunga pui tur chuan titenas su asom tamut mai ani titenas chuan a mani a thilkal dan te chu angai to newa ludia te chung ko chu tan pui po adu ani thilkal mang te chuta ramnas par a khoi niap lai chuan ko thler le lam hetaka hian thomari hluta an au dur dura titinas tho tur chu a thu dei to awangin a ke alo mu chu ni in ading tur chu adir uta apetek dewa ramnas pung chu atlu tur chuan anema ramnas hling chuan a kut pha chhuna a thingal zoi maya na atile a in chunga atlan lu thithua ya a kut chu tuina silfa ya thidan na hnoi hu chuan a thi po chu a re vele ngal maya ma se chu hling chuan tur nei emoni te chek ni na ati hle a tur da utina sia a chuti lai chuan an chia hlo pakhathian ko thlera pitar le putar rom si pain an chaila ya mu thu man mo takin ron soya titana chuan rom ho nun ron zia chumak at ma se entia hanti ngai na a shebik si lo chung rom hovin an chaite chu ludia nu le pa an ni ang ti reng a ring lo ani atu ka ludia ne na in mu na thin huna avakal le chuan ludia chu a hutamai si lova makti ina hoya ma se atlai do don ani ang ti ringin a hang krenga alolan tak lo awang chuan a man lo ani ang ti ringin a hosan ta a atuk le a po ludia chu a hun pa nga ya alo lakal lo te chewa boina an to ka ni ringin an ina avakal ta a lo thon ruk ange in anin chete chu rom sarkar chuan alo nei sak to a hon theilo turin an lo khar to ani then omte chuan ludia nu le pa an man thu te an man lai ludia om lo thu te a nu amang ang taka a om lai an mu thu te an soya ludia chu bibo dai turin an rona a bibo ta a khoya nge a omang ti an share lo thu te an lo shil ani